Pathian thu thiang hlim lo ngai thla ang u sam za pakhatna atangin lalber thu tiam ngil nei na le ro rel na thu chu hla a ka sa anga olalpa nangma fakin ka za yang kong thafam ki ma chuan fing takin ka omanga o engtika nge ka hne na ilo kalang ka in chunga thinlung thafam kimpu in ka omang thil thalo reng reng ka mit mo a chuan ka da lowang kalpeng te thil ti chu ka huwa ani keima a abet lowang thinlung lulul chuan mikal sananga thil swal reng reng ka hrelovang tu po aveng te aru karel apiang chu chumi chu ka tibora langa mit sang le thinlung chapo pumi chu ka ngai theilowang herama mirin omte chunga hian kamit afu ang ka hne na an om theinan kong thafam kim zo tu chu chumi chuan ka ronga bolang bum mang mi chu ka in chunga a om lowanga dot he mi chu kamit mu a ti nge in a om lowang tuk tin herama mi suak swal zong zong hi ka ti bora lang lalpa khupuya ta hi thil ti swal tu te zong zong ti boral turin za pahni na tlangwal mang ang tong trai na o lalpa ka tong trai na hi ngai thala ka au thom hi hnen thleng ro se kamang an nia kalaka hian i mai thup su la kalama hian i beng ron do la ka ko hun chu chuan mi chang thua yang che kadam chung ni te hi mei khu angin a zam rala ka ru te hi thing thunung angin asa a ka thinlung hi hlobet anga em hlumin a oma avoi zota cho ei po ka thei hil si a karum thoma wangin ka ru te hi ka ti sa a abet tlatani thaler tui walong ang kani a khoram chimbuk ang mai kalo ni ta kameng renga chongzong in chunga ama chawa om ang kalo ni ta mido tu te chuan ni le ngin mi soi chhina ka chunga kol te chuan keima anga om turin an chia an lo thin vut hi cho angin ka eya ka in tur chu mit tuinen ka pol ta si a ilung ni lo em em le i thin ura wangin nangin milaka nga mi pai bo ta si a kadam chung ni te hi himral lam tung to ang ani a lo bet angin ka vuai ta olalpa nangero chu kum khwa ini omanga nangma hriat reng na po chuan zong zong thlengin a om bokang i thowanga zayon tlang chu i khonga yang ani chu khongai a hun to si a ani hun ruat chu a thleng ta i chia hlo te chuan alung te chu an ngai na in avai vut po an khongai si a chuti chuan nam tinin lalpa hming chu an tri anga leyalal zong zong chuan i ro puina chu an tri bokang lalpa chuan zai on khwa chu adin le ta si a aro puina a in thuamin alang ta a pachhia te tong trai na chu angai saka an tong trai na chu a musit lo chu chu thang thar lo la om tur tan chuan ziak ani anga siama lo la om tur nam chuan lalpa chu an fakang ani chuan a hmun thiang hlim sang taka tangin azuk ena lalpa chuan wana tangkhian lei hi a hmu a mitang room chungai thlatur le thi tura ruat te chu phel turin lalpa rongbol tura mitin le ramtin anin khom huna mi ten lalpa hming chu zai on khwa a an hril theia a fakna thu chu Jerusalem khwa a an hril theinan ani chuan konglaka hian ka tha ati thuma kadam chung hi ati toya o ka pathian ka wanglai ni ati hian milabo suang che ka ti a nanga kumte chu chuan om chung zong in a omang chuan om chung zong zong in a omang leilung nga chan chu ma sanga i phum to ani a van te po i kut chuak ani chung te chu ala bora langa nangero chu i om rengang ani chung zong zong te chu silfen angin ala hluyanga puan angin ila thla kanga alo dang lam to ang nangero chu ipanga I fowa i kumte chuan rolni reng anei lowang i chia hlo te fa te chu an om renganga an thla te chu I ma a ti nge in an omang za pathum na pathian mangai na o kanun na lalpa chu fakla ka ko chunga om zong zong te u a hming thiang him chu fakro u o kanun na lalpa chu fakla a thil ti that zong zong chu thei hil su ani chuan I kholo na zong zong angai dam thina inat na zong zong ati dam thina boral na lakata inun chu atlan thina ngil nei na le lainat na te a khom tir thin chia ika chu thil tha in ati tlai thina chuti chuan itlei rol na chumu pui anga siam tharin a om le thin lalpa chuan hne chhia na tuar zong zong te tan thil fel te ti sakin rote arel sak thin akong te chumo sia a hriat tira a thil ti te chu Israel thla te a hriat tir boka lalpa chu lainat na akhat mi khongai thei tak thinnel tak
ngil nei na nga takani ani chuan a hau fo lawanga a thin ur chu apai kum khwa hek lawang kan sual na te angin kan chunga atilova kan kholo na te angin min thung rul heklo van khilei chunga sang taka a om angin ama ti tu te chunga angil nei na chu anasa ani chakle thlang a in hlat ang hian kan bo chhiat na te chu kan hnen ata ada son ta daya pa in afa te akhongai ang hian lalpa chuan ama ti tu te chu akhongai thin kan taksa siam dan hi asiata vaivut mai kan ni ti asiat reng awangin mihring zong adam chung ni te chu hlobet ang ani a phul pangpar ang hian avul thina thli in a chema abo thina ni a omna chuan a hrele to lawang lalpa ngil nei na ero chu ama ti tu te chunga chuan chatwa na ta chatuan thlengin a omanga a felna po an tu chuan thlengin a omang a thu thun zom a piang tele a thu hril te oi tuma hrenga piang te chunga chuan lalpa chuan alal thut pha chu wana te khiana ti hnita aram chuan engkim chunga rowarela avan tir ko te u a thu ngai thla a thu zom thin chakna aro pui te u lalpa chu fakro u a sipai ho te u a du zong ti thin a rong bol tu te u lalpa chu fakro u aro rel na hun zong zonga a thil ti zong zong te u lalpa chu fakro u o kanun na lalpa chu fakro za palina siam tu fakna hla o kanunna lalpa chu fakro o lalpa ka pathian nang chu iro pui ema choi moi na le ro pui na in thuama nang chuan eng chu puan angin in bela van te khi puan in chung angin i kai phara ani chuan a pin dan chung nung kalkhang te chu tuya te khian a khanga chhum te khi atolai lira asiama khi thla chunga te chuan a lenga avan tir ko te chu thlia te a chantira arong bol tu te chu mei al dur dura a chantir thin leilung nga chan te chu a phuma kum khwa a ngin lo nan nang chuan leilung hi tui thuk tak chu puan angin isin tira tui te chu tlang chunga te chuan a pova izil hauna awang chuan atlan bova i khopui ri thom awang chuan akal bo ta thuaya tlanga te a chawa kora te a chuka atan hun i buat sai lama chuan apel lo turin ri i khama leichim pil tura alet le to lo na turin leichim pil tura alet le to lo na turin ani chuan kora te chuan tui hna te atir chhuaka tlangkara te chuan aluanga chung te chuan ram satin reng in tur a pethina chung te chuan ram satin reng te in tur a pethina ram sabeng tung te chuan an tui hal an tire thin akama te chuan chungleng sawaten omna an nei thina thingbuk zinga te chuan an sham thin ani chuan apin dan chung nung atang te khian tlang te chu tuin a chom thina lei hi thil ti ra te in atlai thin lo bet churan te tan a to tir thina thlai chu mihring mana a to tir bok thin lei atangin eitur a chhuat tir theinan mihring thinlung ti lom na wain nen a hmai ti mom na tur hriak nen mihring thinlung ti chakna chang nen lalpa thing te chu atlai thin lebanon tlanga sidar thing aphuna te chu chuta chuan sawaten bu an chhep thin bacha ero chu far thing te chu a in ani tlang sang te chu sathar tan ani a lungpui te chu sajupui tan in hum himna ani chuan thlaki hun bi hriat nan arwata ni khian atlak hun chu a hre thin nang chuan thim isiama zana lo ni thina chu mi huna chuan ram hnuai satin rem te chu an tla chhuak thin sakei bak nei wanglai te chuan an sa se tur chu ha hum zuin pathian hne ta an ei tur an zong thin ni a chhuaka an kalbova an omna puk thewa te chuan an mu thina mihring chu na thokin a chhuaka tlailam thlengin a thok rim thin olalpa i thil ti te chu awat tam em pinna in isiam vekani leilung hi ho sakna in a khatani hi so ta so tuifin ria ta om nasatak zau tak mai chu somia son thil bokwa ka kal chiar sen lo a oma satele salian te chu so ta so long puite akal so ta son levia than a om a chunga in khel tura isiama chu chung zong zong chuan an ngak thau che ani a hun taka an cho ipek thau thin na turin an mani ipek a piang an char thina ikuti phara thatna in an tlai thin i hmai thupa an mang ang thina
an tho chu ilak saka an thi a an vaivuta chuan an kir le thin I tharau chu itir chuaka siamin an om thina leichung po hi isiam thar le thin nalpa ro puina chu kum khwa in om sela nalpa chu athil tia te chuan hlim ro se ani chuan lei hi a ena a khur thina tlang te chu a khoya a khu chuak thin kadam chung zongin lalpa choi moin hla ka sa anga kanun chung zongin ka pathian fakin ka zayang ka ngai tu na hi atan thlum tak ni ro se kei chu lalpa a chuan ka hlimang misual te chu le atang hian ti boralin om sela misuak sual te chu om to su se o kanun na lalpa chu fakro u za panga na pathian le ami te o lalpa hne na lom thu hril ula a hminglam ro u mitin zinga chuan a thil ti te chu hriat tir ro u ama choi moin hla sa ula ama fakin zai ro u a thil mak ti zong zong thu chu ti ro u a hming thiang hlim chu chuang ro u lalpa zong tu te thinlung chu hlim ro se lalpa le a chakna chu zong ula a hmel chu zong fo ro u o a chia hlo abraham a thla te u jacob a thla a thlan te u a thil mak ti te hrireng ro u a thil mak te le aka a ro rel chuak te chu ani chu lalpa kan pathian chu ani a ro rel te chu lei chung zong zonga hian a om a thu thlun chu kum khwa in a hre thina chuan sang khat thenga a thulo pek chu abraham hne na a thu thlun le isaka hne na a che cham chu vek chu thurwa ta tan jacob hne na a ti ngeta Israel hne na kum kho thu thlunga tan kanan ram hi ka pe angche I ro chan pual tur chu ti in mitlem te chau an ni lai khan ani tlem te mai chu mirama chuan mi khwal an ngal si a nam sang hne na an kallora ram sang atangin mi sang hne na tu ma hne che aphal lova ani an mani awangin lal te po azil hawa ka hriak thi ate chu tok su ula ka zol nei te poi reng po khoi su ti in chu mirama tla turin trama kova ei tu reng a om lo tir ta a an ma a mi atira josepha chu chia lo atan shalina oma a ke te chu kolin atina a thir khai diat bunin a om ta a thu a thlen ma lo chuan lalpa thu in ama chu a fiat thina lalber chuan mi atira a phela a chhuata a mitin ro rel tu ngei chuan a chung te chunga ho tu a le a sum zong chunga ro rel tu a siama a milian te chu du a phuar tur le a upa ho ti fing turin Israel a po chu ai kuptarama akala Jacob chu hamarama chuan om taria ami te chu na satakina tipunga an mani do tu ti ain ati chakta joka ami te ho turin an thinlung a inlam let tira ami te ho turin an thinlung a inlam let tira a chia hlo te chunga vervek taka ti turin a chia hlo mo sia chu atira ami thlan arona nen anni chuan a chin chia na te chu an zinga an en tira hamarama chuan thil makte an en tira ani chuan thim atira ati thim ta a ti chuan a thu te chu an hnial talova an tui te chu thisena a chan tira an sanga te chu ati hlum ta a an ram chu chung u in ati khatta a an lal te pindan lampo ani chuan thu asoya ti chuan thotam takan lokala hrik po an ram chung zong zonga a lokal boka an hne na ru'a ya riala pe a an rama chuan mei al zok a peta boka an grab hrui te le an thei pui kung te ati thia an rama thing te chu ati tiak boka ani chuan thu asoya ti chuan khaw khuap te an lokala pangang te nen chiar sen rol lo mai hian chung te chuan an rama thlai tin rem chu an eizawa an lei ra te po an eizo ta boka an rama fatir om zong ati hluma an chakna zong ra masaber te chu ti chuan tangkarua le rangkachak nen a hruai chuak ta a ama hnam te zinga chuan mi chaklo pakhat ma an omlo an chua lai chuan ai kupta ho chu an loma anni chu an lo hlau tak awangin ani chuan hlia tu atan chhuma zam tira zana en turin mei a pe boka an dila ti chuan vahmi maron hruaya van cho in an mani ati tlai ta a lungpui chu a honga ti chuan tu yelo chuak dura mun rawa te chuan lui ang mai in aluang ta a
thu thiang hlim kha a hre si a chia hlo Abraham anen khan ti chuan ami te chu hlim takin a hruai chuak ta ami thlan te chu hlasa chung zelin tin nam tin ram te chu a pek saka anni chuan mitin tho chhuah sa chu an luah ta a thurwa te chu an zom theia a dan te chu an von that theinan lalpa chu fakro u za parukna ami te chunga lalpa that zia lalpa chu fakro u o lalpa hne na lom thu hril ro u ani chu a thasi angil nei na po kum kho ina omdon si tunge lalpa thil ti ro pui tak te chu soi theia a fakna zong zong hria tir vek theile ro rel na vong tha te chu an enga thole englai po a fel takati tu nen o lalpa imi te idu sakna in mi hrengrengla o I chandam na nen mi kanang che imi thlan te ni hlo na ka hmu theia I ro chan ho ne na ka chuan theinan kan thla tu te nen khan thil kan ti suala thil sual kan ti sual takin kan ti ta kan thla tu te khan ai kupta rama I thil mak ti te kha an hre thiam lova ingil nei na na sa tak kha an hre reng talova tuifin ria ta an hel ta zoka tuifin ria sena khan chuti chung po in ama hning awangin an ni chu a chandam ta a thil ti theina ro pui tak chu a hria tir theina turin tuifin ria sen chu a zil hawa ti chuan a kang ta chuti chuan an ni chu thalera hruai tlang ang mai in tui thuk taka ti chuan a hruai tlang ta an ma ni hotu kut ata chu a chandama mel makut ata chu a tlan ta tuite chuan an ma ni do tu te chu a khu zowa pakhat ma dama chhuwa kanom talova chu milai chuan a thu te chu an ringa a fakna hla an sa nima sela a thil ti te chu an theinghil ta thuaya arem ruat chu an ngak pe lova thalera chuan thil an chak ema ramrowa chuan pathian an fia ta zoka an thil dil chu a pe nima sela an nun na chuan cher na alu tir ta an ria hmuna chuan mosia chu an it sika lalpa mithiang hlim arona nen lei chu anga dathana chu alema abira ma pol te chu a khu zota an pol zinga chuan mei ti alin alo oma mei al chuan mi suak swal te chu a kangral ta horap tlanga chuan bong no leman siama alem chhun chu an beta chu tiang chuan an ro puina chu bong pa lo bet emi ang leka an chantir ta pathian an chandam tu chu an theinghil ta ai kupta rama thil ro pui tak tak hamarama thil mak takte tuifin riat sen kama thil rap thlak takte ti tu chu wangin ati boral da ange tia a thinrim tikir turin ami thlan mo sia chu alu na tura chuan ama a dinglo phei sela chuan ati bora lang ti asoya ani ram du om tak chu an ngai ne pa a thu chu an ring du lova an puan in ti chuan an phun noi ta zoka lalpa o chu an ngai thadu lova chu wangin an lama chuan a kuta phara anni ho chu thalera ati tluk na tur le an chi thla tur te chu nam tin zinga ati tluka ram tina ati dar na turin baal pe or lama chuan an beta mithi hne na thil hlan te chu an ei ve ta chu tiang chuan an thil ti te in ani chu an ti thin ura ti chuan hri chu an chunga alo leng ta chu ti lai chuan fine hasa chu adinga rowarela ti chuan hri chu ti re in a om ta chu a felna arwat ani kum khwa in chuan zong zong thlengin meriba tu ya te po chuan ani chu an ti thin ura chu ti chuan an mani awangin mosia chunga thil thalo a thleng ta hiala a tharau chunga an hela a hmuya thalo taka asoi awangin lalpan an hne na ti boral thu a pek awangin lalpan an hne na ti boral thu a pek angin mipui te chu an ti boral lova namtin chu an pola an thil ti te chu an zir zoka an milem rong te an bola chung chu an tan thang alo ni ta ani ram huai hne na te chuan an fapa te an fanu te in an in thoya thisen soisel bo an fapa te le an fanu te thisen ngei chu an chhuah ta chung ho chu kanan ram milem te hne na an in thoya chu miram chu thisenin alo bol hlo ta chu tiang chuan an hna tho te ti borbanin an oma an thil ti te chuan an lo uire ta chu wangin lalpa thin chu ami te chunga a thoka aro chan chu aten ta ti chuan an ne chu nam tin kuta a pe
an mani hotu te chuan an chunga ro an rel ta a an mani do tu ten an hne chi a an kut hnuaiah chuan ti tlomin an om ta a voi tam tak an ni chu a chan hima nima sela arem ruat na chuan an hel thina an kholo na chuan ti hniamin an om ta a chuti chung po in ani chuan an au thawm a hriat chuan an mang ang chu angai saka a thu thlun chu an mani a hriat sak renga angil neina na sata wangin aril ru a in lam let ta a sala hruai tu zong zong te chu an mani a khongai tira olalpa kan pathian min chandam la nam tin zinga ta min hruai kho mang che i ming thiang him chu faktur le i fakna chuang turin lalpa Israel te pathian chu fakin omro se chatuan ta chatuan thleng po in mi zong zong chuan amen tiro se lalpa chu fakro u za pasari na pathian that zia fakna o lalpa hne na lom thu hril ro u ani chu a thasi a angil nei na po kum khwa ina omdon si a lalpa mitlan te chuan chu tiang chu soi ro se do tu kutata atlan ram tinata a hruai khom chakle thlang chimle mar ata te chuan thalera ram ro konga chuan an wa kan wa ka mihring omna khwa reng reng an hmulawa ril tram le tui halin an nun na chu an ko chhunga a chawta a chu vele an buaina a chuan lalpa chu an awa ani chuan an mang an na ata te chu a chan hima mihring omna khwa a an kal theinan kongil taka a hruai ta a o mihring te hi an lalpa chu angil neina awang le mihring fa te chunga a thil makti te awang hian fakte sela o ani chuan nun na thil chak em chu atitlain nun na ril tram chu thatna in atipuar si thina thim hnuaya le thi na hlima thu a hre omna le thira phuar te chu pathian thu chunga te an hela chungnung berarem ruat chu an ngai nep awangin ani chuan an thinlung chu thorim na in a min ta a an tlu a tranpui tu reng reng anom si lawa chu vele an buaina a chuan lalpa chu an awa ani chuan an mang an na ata te chu a chandama thim hnuaya ta le thi na hlim ata chu a hruai chhuaka an phuarna te chu ati chatta a o mihring te hi an lalpa chu angil neina awang le mihring fa te chunga athil ti makti te awang hian fakte sela o ani chuan dar kongkhar te chu ati chhia a akalna thir tlon te chu ati bung ta si a mi a te chu an bo chhiat na awang le an kholo na te awangin an inti hreom thina an nun na chuan eitur tin reng hi atena thina kul kongkhar te chu an hnai thin chu vele an buaina a chuan lalpa chu an awa ani chuan an mang an na ata te chu a chandam thin a thu chu atir chhuaka anni chu atidam thina an boral na tur ata te chu a chan him thin o mihring te hi an lalpa chu angil neina awang le mihring fa te chunga athil makti te awang hian fakte sela o anni chuan lom thu sei in thoina te chu hlan sela athil ti te chu hlasa in hril ro se tuifin ria ta long liana zuk kala tuizau tak chung te a na thok thin te chuan lalpa thil ti te le tui thuk taka athil makti te chu an hmu thin ani chuan thu a pe a thlipuyat le tira chuan a tui phone te chu ati sang thin wana an chho tuala thuk taka an chuk le tual thina mang an na awangin an nun na chu a tuiral thin zurui angin an the a an pai thoka ngai na reng reng an hre thin lo chu vele an buaina a chuan lalpa chu an awa ani chuan an mang an na ata te chu a hruai chhuak thin thlipui chu ati bang thuapa chuti chuan a tui phone te chu a re thup thin tin a re ta ka wangin an lom thina ani chuan an ngai tak thli upa chuan a hruai thleng thin ani chuan an ngai tak thli upa chuan a hruai thleng thin o mihring te hi an lalpa chu angil neina awang le mihring fa te chunga athil makti te awang hian fakte sela o anni chuan mipui in khom na a ama chu fak sela upa ho thut na a chuan fakro se ani chuan luipui te chu thalera a chantir thina tuihna te chu leirowa a chantir bok thin ram tha chu ram ro ala a chantir thin a chhunga om ho swala wangin thaler chu dila a chantir thina ram ro chu tuihna te a chantir bok thin chuta chuan ril tram te chu a omtir thin omna tur khwa an buat saya lote an neya grep huan te an siama ara lo pung te chu an hmu theina turin
Anni chu mal asom thina chuti chuan na satakati punin an oma an ran te chu apul aphal thin lo tin ne chiana te she omna te le lungai na te awangin an roi ta tel tela an kun ta tlok tlok thunga ani chuan milian te chunga mu sitna alei bu thina thaler kong reng reng om lo na chuan awa awa tira nima sela re thei te chu she omna atangin hun sanga hlang thina ran rual angin chung te asiam sak thin midik tak te chuan chu an hmu anga an lo mang kholo na zong zong chuan aka a hupang tu po afinga piang in chung te chu an vong tha anga lalpang il nei na te an ngai to ang za pariat na mel malaka tan pui dil na o pathian ka thinlung hi angetani hla ka sa ang ani fakna hla ka sa ang karo pui na nge in per khuang le ting tang te u har ro u kei chu jing taka ka harang olalpa mitin zinga lom thu ka shilang che nam tin zinga nangma fakin ka za yang ingil nei na chu van khum khopin ana se si a I thu tak chuan van dum te khi atong hial boka o pathian nang chu van khum dai khian choi moin lo omang che I ro puina chu leilung zong zong chunga hian choi moin ombok ro se I du tak te hi chan hima anom theinan I kut ding lamin chandam la min changang che pathian in athiang himna a chuan heti hian a soya ka hlimang sekem khwa chu ka semanga sukot rom chu ka sem dar bokang gili drum chu kata ani a manase ram chu kata ani a efrem ram po chu kalu hum himna ani a zudaram chu kalal tiang ani moab ram chu ka insil na bel ani a edom rama chuan ka phekhok ka payanga philistia ram chu ka au khumang khopui kul neya chuan tu in nge mi hruai lutang edom rama chuan tu in nge mi hruayang o pathian nangin min thlau thla ni lom ni o pathian kan sipai ho te hne na la I chuak ve ta si lo do tu te bei turin min tran puyang che mihring tran puina chu engma lo mai mai ani si a pathian zara huai takin kan ti ang ani chu min do tu te rabbet tu tur ani si a za pakwana mimang ang phun noi o ka pathian ngoi rang su ang che misuak sual ka le kabum mang chu ka chunga an ang si a anni chuan leido thein ka hne na thuan soya huat na thu in mi hual vela enga kholoi lovin mi dowa ka hmanga ya wangin mi do tu te an lo ni ta a nima sela ke chu tungtrai turin ka in petlata anni chuan thil tha chu thil swalin mi rula ka hmanga ina chu huat na in mi rul boka nangin achunga mi swal da la ading lama hek tu ding ro se ro rel saka a om huna thiam lo changin chuak sela atong trai na chu swal na a lo chang ro se adam chung ni te chu tlem sela a ho tu ni na chu midang in chang ro se a fa te chu pa lovin om sela ano pui chu mei tha in om bok ro se a fa te chu mi wak vai lo ni in kut do sela an ei tur chu an hun rama te chuan zong ro se apung uma tangka puk tir tu chuan anei zong zong chu lak sak vek sela mi khwal te chuan rok sela a thorim ra chu lak sak ro se achunga ngil nei na lan tir zel tu tur tu ma om su sela afa panei lo te chu khongai tu tur tu ma om hek su se a thla te chu ti boralin om sela thang thar lo om le a chuan an hning chu thai bovin om ro se an a thla tu te kholo na chu lalpa hne na hriat ringin om sela anu sual na chu thai bovin om su se chung te chu lalpa ma a om fo ro se ani chuan an mani hriat ring na chu an mani hriat ring na chu leya ta ati boral theinan ngil nei na lan tir na chang a hriat lova mire thei pachhia le lungchhia te chu ti hlum tuma ati du da zawk wangin ani an chhelo hi adu zawng ani a ti chuan ama chunga alo thlenga mi mal som sak hi alom zawng ani lova ti chuan ama hlat teya a oma korfuala in thuam angin an chhelo na in a in thuama chu chu a ko chhunga te chuan tui angin a luta a ruwa te chuan hriak angin a lut boka chu chu atana in bel thin silfen angin om sela a in hren fo na kong hren ni bok ro se chung chu mi do tu te le kanun na soi che tu te lalpan a thung rul na ani nima sela o pathian lalpa nangin I hminga wangin mi ti puila ingil nei na a thata wangin mi chan hi mang che re theile pachetak kan ni a ka thinlung hi ka ku chunga hliamin a om bok si hlimral lam tung to ang hian karala
khaw khuap ang hian len bovin ka oma ka khup te hi chongeya wangin achak talawa ka ti sa hian thau reng aputalo an mani soi chiat kalo ni ta a mi mu vele an lu an thing thin olalpa ka pathian mi tran puila o ingil neina awangin mi chandamang che chu ikutani ti an hriat theia lalpa nangin iti ani ti an hriat theina turin annin an chialo ro se nangero chuan mal som zo kang che an tho vele an mol phowanga I chia lo ero chu a hlimang mido tu te chu za na puan sin tirin omsela kora in tuam angin an ma ni mol phona in tuam ro se kaka hian lalpa hne na lom thuna satak kaka hian lalpa hne na lom thuna satak ka soyanga ani mi puizinga ama chu ka fakang ani chu pachheding lama adingang anun na ro rel saktu te laka chandam turin za somna lalpa le alal thlan lalpa thu chuak chuan kalalpa hne na I hmel ma te ike nga chana ka siam ma lo zong ka ding lama thu ro ati a lalpa chuan I chakna tiang chu zai on tlang atangin atir chuakang nangin nangma do tu te zinga ro rel ro imi te chu ithil ti theina ni a chuan ma ni du thu in anin pethin thiang hlim moina a zingpum chunga tangin itlei rol dai fim chu ineya lalpan chhia achama a inlam let to lawang nang zong melkisedeka omdan anga chatuana puithiam ini e ti in lalpa iding lama om chuan athin urnia chuan lalte asat chhumrem rumang namtin zinga ro relanga munte chu ruangin ati khatanga ramtam taka chuan lu chu asat phelrem rumang konglaka luite ami a inanga chuwang chuan lu chu achoi sangang za som pakhatna lalpa fakna lalpa chu fakro u midik takte inron khom na a le in khom na a chuan ka thinlung zong zongin lalpa hne na lom thu ka hrilang lalpa thil ti te chu aro puya achunga loma piang ten zon chu ani thin a hna tho chu aza omin aro puya a felna chu kum khwa a om tur ani ani chuan a thil mak ti te chu a hriat reng tira lalpa chu mi khongai thei tak lainat na a khatani ama ti tu te chu ei tura pe a athu thlun chu kum khwa in a hrerengang a thil ti te chak zia chu ami te hne na alan tira nam tin ro chan chu ama anma ni a pe in a kut thil ti te chu thu tak le ro rel na a fel ani a athunun na thu zong zong chu arin omani chung chu kum khotlai tluana tan ti nge ina oma thu tak le dik takati ani hlom ani chuan ami te hne na tlan na aron tira athu thlun chu kum khwa ata na ruata a hming chu athiang hlimin aza omani lalpa ti chu fin na bulani a chu tianga ti apiang te chuan hriat thiam na tha an nei ama fakna chu kum khwa a om tur ani za som pahni na mi thani hlo zia lalpa chu fakro u lalpa ti mi chu a enga thole a thupe ka te na sataka lom mi chu a thla te chu le ya hian chak takin an omanga midik tak te chuan chu mal somin an omang a ina chuan sum le hausak na a oma a felna chu kum khwa a om tur ani midik tan chuan thima chuan eng alo chuak thina ani chu mi khongai thei tak lainat na akhat fel takani mi khongai apuk tir thin mi chu thatin avot thina ani chu fel takin akhosa ang engtika ma ahing don silawa mi fel chu kum khwa a hriat rengin a omang chanchin thalo takte a hlau lawang lalpa ringin a thinlung chu a ngetani a thinlung chu a ngeta a hlau lawang ama do tu te chunga adu thu sam thleng chu a hmu ma lo zong a sem dara pachhia te a pe a felna chu kum khwa a om tur ani a ki chu ro pui taka choi moina omang misuak swal chuan chu a hmu anga a thin uranga a ha a thialanga a tuira lang misuak swal te du zong chu a bora lang za som pathumna lalpa that zia fakna lalpa chu fakro u lalpa chia hlo te u fak ula lalpa hming chu fakro u lalpa hming chu fakin omro se tuna tanga kum khwa in ni chhuana atanga atlak na thlingin lalpa hming chu faktur ani lalpa chu nam tin reng te chunga chuan chung nong dai ani a aro puina chuan van te khi a khum dai ani lalpa kan pathian chunglama thut pa neya wana thil om le leya thil om te en tura in ti hnuai thina ang hi tu nge om ani chuan re thei chu vai vutata akai tho thina
pachhia chu ek dur ata achoi kang thin milian te hne na om tir theina turin ami te zinga milian te hnen nge ya chuan ani chuan hmeichhe ching chu in lo avon tira fanau nei nu hlim taka asiam thin lalpa chu fakru u za som palina kalhlen kutla Israel ho chu ai kupta ramata an chua zakopa chung te ngei chu ozemi jing ata an chua lai khan juda ho chu a hmun thiang hlim an lo ni ta a Israel ho chu aro rel na ram an lo ni ta boka tuifin riat chuan chu a hmu a atlan bova Jordan lui chu ti kirin a omta a tlang lian te chu beram chal te angin an tual chaya tlang te chu beram patuai angin o nang tuifin riat engi ti nge ni itlan bo tak ni nang Jordan engi ti nge ni ikirle tak ni nang ni tlang lian te u engin ti nge ni beram chal te anga in tual chai tak ni nang ni tlang te u engin ti nge ni beram patuai anga in tual chai tak ni nang leilung lalpa ma a khuro zakop ho pathian ma a chuan ani chuan lungpui chu dila a chantira meilung chu tuihna a chantir boka za som pangana pathian dik om chun olalpa keini min pelovin keimani min pelovin I hming chu ro puina pezo kangche ingil neina le ithu taka wangin enga tinge hnam tinin khoya nge an pathian khale an ti ni kan pathian chu wana a om si a adu apiang ati ani an milem te chu tangkarwa le rang ka chakani a mihring kutchuak an ni ka te an neya an tong thei si lawa mit te an neya an mu thei si lawa beng te an neya an she thei si lawa nar te an neya riman she thei si lawa kutte an neya engma an khoi thei si lawa ke te an neya an kal thei si lawa an shokin an tong thei heklo chung siam tu te chu chung ang chuan an omang ani chung ring tu apiang te chu o Israel ho te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tanpui tu le an pho ani o arona chung te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tanpui tu le an pho ani lalpa ti tu te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tanpui tu le an pho ani lalpa chuan min hrenga malmin somang Israel chung te chu mal a somanga arona chung te chu mal a somang lalpa ti tu te chu mal a somang aliana te in lalpa chuan ti pung deuh deuh che uro se nangma ni le infa te nen lalpa mal som dong tu in ni ani chu leile van siam tu ani van te khilalpa van te ani a leilung ero hi chu mihring fa te ape ani mi thi te chuan lalpa chu an faklova mun re taka chuk te reng reng chuan an fak heklo keini ero chuan lalpa chu kan fak to ang tuna tanga kum khwa in lalpa chu fakro u za som parukna thina atanga chan cho in pathian a choi moi lalpa chu ka hmangai ani ka ole khongai ka dil na chu angai thla ka wangin kalama abenga rondo awangin kadam chung zongin ama chu ka kowang thina hri hrual te chuan mi zema se ol na te chuan mi mana mang an na le lungai na kalo to ka chu vele lalpa hming chu kalama o lalpa khongai takin kanun na hi chan hi mangche ti in lalpa chu mi khongai thei tak le fel takani a ani kan pathian chu mi leina thei takani lalpa chuan mi molte chu ahum him thina ti hniamin ka oma ani chuan mi chandam ta a o kanun na I cholna chuan kir le ro lalpa chuan I chunga thatakin ati tasi a kanun na hi thina laka kamit te hi mit tui laka ka ke te hi tluk na laka I chan him si a minung rama hian lalpa ma a kalengang karinga thu ka soidon ani hi nasa taka ti hre omin ka om kha ka ham hain mi zong zong do tan ni kalo ti tamaya kachunga athil ti that zong zong awang hian lalpa chu enge ka pek ve thungang chandam na no kala anga lalpa hming chu kalamang ka thutiam te chu lalpa laka ka hlenang ani ami te zong zong ma a chuan ami thiang hlim te thi na chu lalpa ngai chuan hlut takani o lalpa I chia hlo kani tak zet mai I chia hlo I boi nu fapa chu kani a phuara ko om chu mi phelta a lom thu soi in thoina ka hlanang chia lalpa hming chu kalamang ka thutiam te chu lalpa laka ka hlenang ani ami te zong zong ma a chuan lalpa biak in hung chung kotla ya o Jerusalem ilai taka ka hlenang lalpa chu fakro u
za som pasari na lalpa fakna o nam tin reng te u lalpa chu fak ula mi tin reng te u ama chu fak ro u angil nei na chu kan chunga anasa in lalpa thu tak chu kum khwa in om don si a lalpa chu fak ro u za som pariat na mel mahne wanga fakna o lalpa hne na lom thu hril ro u ani chu a thasi a angil nei na chu kum khwa in om don si a angil nei na chu kum khwa in omang ti Israel ho te chuan soiro se angil nei na chu kum khwa in omang ti arona chung te chuan soiro se angil nei na chu kum khwa in omang ti lalpa ti tu te chuan soiro se kamang an na atangin lalpa chu ka kova lalpa chuan mi changa mun thol taka mi om tir ta a lalpa chu kalama tangani ka hlau lawang mi hringin enge mi ti theyang lalpa chu mi tan pui tu kalama tangani chu wangin mi hotu te chunga ka du thu sam chu ka hmu ang mi hring rin ai chuan lalpa arin na nga hi a thazo kani milian terin ai chuan lalpa arin na nga hi a thazo kani nam tin reng in mi hwal vela anni chu lalpa hingin ka ti bora lang anni chuan mi hwal vela ani mi hwal vela anni chu lalpa hingin ka ti bora lang khwai angin mi hwal vela hling al angin ti mi in an om anni chulalpa hmingin ka ti bora lang nasataka mi beya wangin ka tu don dona nima sela lalpa chuan mi tan pui ta hlawa lalpa chu ka chakna le ka hla ani mi chandam tu alo ni taboka lomna le chandam na thom chu mi felte puan ina a om thina lalpa kuding lam chuan huai takin ati thin lalpa kuding lam chu choimawi na om thina lalpa kuding lam chuan huai takin ati thin ka thilowang kadamanga lalpa thil ti te chu ka hriat tir zo kang lalpa chuan na satakin mithununa thina hne na ero chuan mi pe em lo felna kulkong khar te hi mi hon sakro u henga hian kalu tanga lalpa hne na lom thu ka hrilang hei hi lalpa kong khar ani mi felte chu an lu tang I hne na lom thu ka sayang nangin mi changin mi chandam tu I lo ni ta si a in satu te lung du lo kha akila lung tangkai ber alo ni ta chu lalpa tri hi ani a kan mit mu a amak ani chu lalpa ti ani a kan mit mu a amak ani hei hi lalpa ni ruat chu ani a hemi a hian kan hlimin kan lo mang o lalpa khongai takin chandam la o lalpa khongai takin van nei na ron ti rang che lalpa hminga local chu a enga thole lalpa in atang hian mal kan som che u ani lalpa chu pathian ani chuan eng min pe a in thoina tur chu hrui hrualin thlung ro u mai cham ki nge ya te chuan nang chu ka pathian ni a lom thu ka hrilang chia ka pathian ni a ka choi mo yang che o lalpa hne na lom thu hril ro u ani chu a thasi a angil nei na po kum khwa in a om don si a za som pakwa na lalpa dan kunga mi thafam kim te chu an enga thole lalpa dan zo tu te chu a thu hriat tir te zom tu te chu an enga thole thinlung zong zonga zong tu te chu ani anni chuan fello na reng an tilawa akonga te chuan an kal thin nangin I thunun na thu te chu thu pekin min pe a thahnem ngai taka kan zom theina turin o I thuruat te chu zom turin ko om dan te hiti nge in om te sela o chu mi huna chuan kamual pho lawang I thu pek zong ka poisak huna chuan thinlung dik tak pu in lom thu ka hrilang che I ro rel na fel te chu ka zir huna chuan I thuruat chu ka zom ange o mi kalsan hlen su ang che lalpa dan zom Tleirol in engtin nge a om dan ati thiang himang I thu ang zel a om dan veng tha in ka thinlung zong hian ka zong chia o I thu pek te ka kalbo san chu phallul su ang che I chunga thil ka ti swal lo na ni thu chu ka thinlunga ka khol khoma o lalpa I enga thole I thuruat te chu mi zirti rang che I ka a I ro rel chuak zong chu ka hmuin ka hriat tir ta I thu hriat tir konga chuan ka hlima hausakna zonga ka hlim ang main I thunun na thu te chu ka ngai tu anga I kong te chu ka ngai sak bokang I thuruat chunga te chuan ka lo manga I thu chu ka thein hil lawang lalpa dana lomna kanun theina turin I chia hlo chunga hian thatakin tiang che chuti chuan I thu ka zomang
idan thu atanga thil mak ka hmu theinan kamit te hi mi ti war sakang che leya hian mi khwal ka ni a I thu pek te chu kalaka zep so ang che kanun na hi ke somin a oma englai po a I ro rel na te anga ya wangin mi chapo an chedong te chu izil hawa I thu pek wa bo san thin te chu soichian na le mu sit na hi ka hnen ata la bowang che I thu hriat tir te chu ka zom si a milian te po an thu a mi soi sela nima sela I chia hlo hian I thu rat te chu angai to zo ka ni I thu hriat tir te chu ka lom na ani a rem mi ruat sak tu te po ani lalpa dan zom tum na kanun na hi vai vuta a bet tlata I thu ang zelin mi ti harang che ka om dan te chu ka hriat tir chia nangin mi changa I thu rat te chu mi zir ti rang che I thunun na kong chu mi hriat thiam ti rang che chuti chuan I thil mak ti thu te chu ka ngai to ang kanun na hilung ngai awangin atuiral thin I thu ang zelin mi ti chakang che om dan diklo hi ka hne na ta la son la khongai takin idan mi pe ang che om dan rin om ka thlanga I ro rel na te chu ka ma a ka om tira I thu hriat tira te hian ka bet tlata olalpa mi ti mol pho su ang che I thu pek konga chuan ka tlanang ka thinlung hi iti zau huna chuan hriat thiam dil na olalpa I thu rat kong chu mi en ti rang che ti chuan atop thlangin ka zo don nia hriat thiam na mi pe ang che ti chuan idan chu ka vong thadon nia ani ka thinlung zong zong hian ka zomang I thu pek konga mi kalti rang che chumi a chuan kolom si a I thu hriat tir lama chuan ka thinlung hi thlek ti rang che duam na lama ni lovin thil engma lo mai en lo turin ka mit milak tir la I konga te chuan mi ti harang che I thu chu I chia hlo hne na hian ti hetang che chu nangma tri tu tan ani mi soi chiat na ka hlo hi la bowang che I ro rel te chu a thasi a ngai te I thunun na thu te chu hriat ka chak thina I felna awangin mi ti harang che lalpa dan rin chan o lalpa ingil nei na te chu ka hne na local ro se I chan dam na nge chu I thu ang zelin chuti chuan mi soi chetu te chan na tur ka neyang I thu ka ring si a tin thu tak thu chu ka ka ata hi la chuak vek su ang che I ro rel na te chu ka be sei si thina chuti chuan I dan chu ka zom fowang kum khotlai tluanin tin dip dal lovin ka lengang I thunun na thu te chu ka zong si a I thu hriat tir thu te chu lal ho ma a ka soyanga ka zak lawang tin I thu pek ka ngai nat chunga te chuan ka lomang I thu pek ka ngai nat lama te chuan ka kut te ka pharanga I thu rat te chu ka ngai to ang lalpa dan ring tok I chia hlo hne na thu thiam chu hrengang che nangin mi be sei awangin chu ka hreom na a po ka thlamuan na ani I thu chuan mi ti har ta si a chapo te chu na sa takin minui zat bura chapo te chuan na sa takin minui zat bura nima sela idan chu ka kalkoi san lo olalpa ma sanga I ro rel te chu ka hrenga ka in thuam ka in thlamuan thin lungni lo na sa tak hian mitlak buak ta a misuak swal idan kalsan tu te awangin ka khwal zin na ina hian I thuruat te chu ka hla ani thin olalpa zana chuan I hming ka hrengang thina idan po ka zom thin chung chu ka neya I thunun na thu te chu ka von that awangin lalpa dan ngai sang lalpa chu ka chanvo ani I thu ka zomang ti ka soito kha ka thinlung zong zongin I khongai na ka nge na I thu ang zelin mi khongai ang che ka om dan te ka ngai to a I thu hriat tir lama chuan ka ke ka pen ta a I thu pek te zom turin ka man mo a rei ka rial lo mi suak swal ho hrui hrual te chuan mi suak swal hrui hrual te chuan mizem hlom renga nima sela idan chu ka thei hil lo zanlaya lom thu hril tur che in ka thowang I ro rel fel te awangin nangma ti tu zong zong le I thunun na thu zom tu te thian ka ni olalpa leilung hi ngil nei na ina khatani I thuruat te chu mi zirti rang che lalpa dan hlutna olalpa I thu ang zelin I chia hlo hi I ti thathin ngai tua thiam na le hriat na mi zirti rang che I thu pek te chu ka ring si a ti hre oma ka om ma khan ka wak po thina tu na ero chuan I thu ka zom ta nang chu I tha a thil tha I ti boka
I thuruat te chu mi zirti rang che chapo te chuan ka chunga do tan phua chopa ka thinlung zong zong hian I thunun na thu te chu ka thinlung zong zong hian I thunun na thu te chu ka vong tha ang an thinlung chu ril bo thau angin a thawa ke ro chu I dan chunga ka lom thin I thuruat te ka zir theinan ti hre oma ka lo om kha ka ta na tha ani rang ka chakle tang ka ro sang tam tak ai chuan ika adan chuak chu ka ta na tha zo ke lalpa dan dik zia I kutin misiamin midin ani I thupek te chu ka zir theinan hria thiam na mi pe ang che nangma tri tu te chuan mi hmu anga an lo mang I thu chu ka be sei thin awangin olalpa I ro rel te chu a fel ti le nang chuan rin om takin ani mi ti hre om ni ti ka hria I chia hlo hne na I thu tia mang zelin khongai takin ingil nei na chu ka thlamuan na tur ni ro se kanun theina turin ilai nat na te chu ka hne na local ro se I dan chu kalom na ani si a chapo te chu mual phovin om ro se diklo takin mi titlom ta si a nima sela I thunun na thu te chu ka ngai to ang nangma tri tu te chu kalama hoi ro se ti chuan I thur ria tir te chu an shedon nia kamual pholo na turin ka thinlung hi I thuruata te chuan thafam kimin om ro se chan chuangen na kanun na hi I chandam na ngai na chawta a nima sela I thu ka be sei thin I thu thlir nan ka mi ta vai zo ta a nangin engtika nge mi thlamuanang kati thin mei khu ur savun penga mei khu ur savun peng ang chu kalo ni ta si a nima sela I thuruat te chu ka theinghil love I chia hlo kumchin tur hi engzat nge ni don mi ti du da tu te chunga hian engtika nge ro I rel don mi chapo mi I dan anga om lo te chuan katlak nan khwar khrum te an la ya I thu pek zong song chu arin omani anni chuan diklo taka mi ti du da thin hi mi tran puyang che anni chuan le ya hian mi ti boral thela nima sela I thunun na thu te chu ka hoisan si lawa ingil nei na angze lin mi ti harang che chuti chuan ika athu hriat tir chu ka zom don nia lalpa dan rin omzia olalpa kumkhwa atan I thu chu wana nget takin a oma irin omna chu chuan zong zong thlengin a omang leilung hi ti ngeta a om rangani chung te chu vo in hian I ro rel te angin an om renga thil zong zong chu I chia hlo te an ni si a I dan chu kalom na ni su sel chuan ka hre omna a khan ka boral to turani I thunun na thu te chu engtika ma ka theinghil lawang nangin chung mi chuan mi ti har ta si a ita kani hi mi chanda mang che I thunun na thu te chu ka zong si a mi suak swal te chuan mi ti boral tumin mi ngak thina nima sela I thu hriat tir te chu ka ngai to ang thatfam kim na zong zong top chu ka hmuta a I thu pe ke ro chu azaw khop mai ani lalpa dan ngai nat o I dan hi ka vangai na em nilenga ka ngai to thina ni I thu pek te chuan mi do tu te aya fingzokin mi siama kumkhwa aka hne na a om fo thina wangin mi zertir tu zong zong a in fin na ka nei zo kani I thu hriat tir te hi ka ngai to ani thina wangin tarte ai chuan ka hre thiam zo kani I thunun na thu te hi ka vun thata wangin I thu ka zom theina turin kong swala reng reng chuan ka ke te hi pen ka phal lo I ro rel na laka chuan ka peng lo nangin mi zertir wangin I thu te hi ka ta na vathlum em ani kaka atan chuan khoi zu ai na thlum jok I thunun na thu te awangin hriat thiam na ka nei thin chu wangin om dan diklo tin reng hi ka huwa ani lalpa dan chu khon war ani I thu hi ka ke atan te hian khon war ani a ka kung atan eng ani I ro rel na fel tak te chu zom turin chia ka chama ka ti hnet poka na sat taka ti hre omin ka oma olalpa I thu ang zelin mi ti harang che olalpa khongai takin kaka a du thu a thil pek te hilala I ro rel na te chu mi zirti rang che kanun na hi ka kuta a om fo thina nima sela I dan chu ka theinghil ngai lo mi suak swal te chuan ka o nan thangan kama nima sela I thunun na thu te chu ka wa bo san love I thu hriat tir te chu kumkhwa a ro chuna kala a ka thinlung ti hlim tu ani si a kumkhwa in a top thlengin I thuruat te anga ti turin ka thinlung ka thlek tira lalpa dan chu himna ani
ril rumu mal nei lo mi te chu ka hua a idane ro chu ka ngaina ani nang chu ka bi ruk na hmun le ka pho ini a I thu ka be se ani nang ni thil thalo ti tu te u mi kal san ro u ka pathian thu pek te ka von that theinan ka nun theina turin I thu ang zelin mi chel reng la ka be se chunga hian zakin mi om tir su ang che ka yang che mi ka yang che ti chuan ka himanga I thuruat te chu ka poisa fo don nia I thuruat te wa bo san tu zong zong chu I husita an bum na chu do tani si a leya mi suak swal zong zong chu englo ek chia angin iti bo thina chu wangin I thu hriat tir te chu ka ngaina ani ka ti sa hinang ma ti in a khura I ro rel na te chu ka hlau boka lalpa dan zom ro ka rela fel takin ka ti thina min he chia tu te laka mi thla thlam su ang che I chia hlo chungchang thuwa a thatna turin abul tumla chapo ten mi hne chia su se I chandam na thirnan ka mita vai zota a I thu fel tak thirnan nen ingil nei na awangin I chia hlo chunga hian tila I thuruat te chu mi zirti rang che I chia hlo ka ni a hriat thiam na mi pe ang che I thu hriat tir te chu ka hriat theinan lalpa tho a hunta I dan hi engma lova an siam ta si chu wangin I thu pek te chu rang ka chak a in ka ngaina ani rang ka chak thiang hlim ai po in chu wangin kong tin reng thuwa I thunun na thu zong zong chu dikin ka hria a om dan dik lo tin reng hi ka huwa ani lalpa dan zom chak na I thu hriat tir te chu amaka chu wangin kanun na hian avong thathin I thu hril fia hian mi te ati enga mimol te chu a hriat thiam tira mimol te chu a hriat thiam tir thin ka ang zawa ka tholop hlopa I thu pek te chu ka cha ka wangin kalam lo hoila mi khonga yang che I mingai na tu te I khongai ang khan ka ke pen te hi I thuwa ti hnetla swalna reng reng ka chunga thu nei tir su ang che mi hring hne chian na laka chuan mi chan hi mang che chu ti chuan I thunun na thu te chu ka zom don nia I hmelin I chia hlo hi chhun engla I thuruat te chu mi zirti rang che kamit tui hi lui tui angin aluang thla a I dan an zom lo awangin lalpa dan dik zia o lalpa nang chu I fela I ro rel te po adikani I thu hriat tir te chu fel tak le rin om em in thu I pe a ka thahnem ngai na hian mi ti boral ta mi do tu te ni thu an thei hil ta ka wangin I thu hi athiang hlim em a chu wangin I chia hlo hian angai na ani mi te le mi mu sit ka ni a nima sela I thunun na thu te chu ka thei hil ngai love I fel na chu kum kho fel na tur ani a I dan po thu tak ani mang an na le thla phan na chuan mi tlak buak ta a nima sela I thu pek te hi kalom na ani I thu hriat tir te chu kum khwa atan a fel ani hriat thiam na mi pe ang che ti chuan kanung rengang chan chhuah dil na ka thin lung zong zong in ka ko chia olalpa mi chang ang che I thuruat te chu ka vong thadon nia ka ko thin chia mi chan damang che ti chuan I thu hriat tir te chu ka zom don nia kho fing chat chu ka khala ka au thina I thu te chu ka be sei thin I thu ka ngai to theina turin ka mitin zan ven te chu amen khal thin ingil nei na angze lin ka o hingai thala olalpa I ro rel na te angze lin mi ti harang che ngai to na swal ho chuan an ron hnaya anni chu I dan hlata om anni olalpa nang chu I hnaya I thu pek zong zong chu thu takani ma sanga I thu hriat tir te atangin chung chu kum khwa atan I ti hnet ti kalo hreto tran pui ngen na ka hre om zia hi ngai to la mi chan hi mang che I dan chu ka thei hil ngai si lawa ka thu hi mi soi puin mi tlan la I thu ang zelin mi ti harang che chandam na chu mi suak swal te laka chuan a hla ani I thuruat te chu an zon lo awangin olalpa I lainat na te chu anasa ani I ro rel na te ang zelin mi ti harang che mi ti du da tu te le mi do tu te chu tam takan ni nima sela I thu hriat tir te chu ka kalkoi san lo vervek taka ti tu te chu ka ena kalung ni lova I thu an zom lo awangin I thunun na thu te ka ngai nat sia hi ngai to la olalpa ingil nei na awangin mi ti harang che I thu in fin khom chu thu takani a
I ro rel na fel tin reng po hi kum khwa in om rengang lalpa dana in pek na million ten enga kholoi lovin mi ti du da a nima sela ka thinlung chuan I thu te ani a hlo ni I thu a hian ka hlimani thilro pui takral la ka hmutu angin dot hi ka huwa in ka tena I dane ro chu ka ngaina ani ni khata voi sari ka fak thin che ani I ro rel fel te awangin I dan ngai na tu te chuan thamon na sa takan neya tuk na reng reng an nei lo olalpa I chandam na ka be sei renga I thu pek te angin ka ti thin kanun na hian I thu hriat tir te chu azom thina ka ngaina em ani I thunun na thu te le I thu hriat tir te chu ka zom thin ka om dan zong zong hi ma a om ani si a tanpui di la tong trai na olalpa ka au thom hi ma a lo hnai ro se I thu ang zel in hriat thiam na mi pe ang che ka khongai ka dil na hi ma a thleng ro se I thu ang zel in mi chan hi mang che ka hmu hian fakna thu soi ro se nangin I thu ruat te chu mi zir tir thina wangin ka lei hi I thu fakin zai ro se I thu pek zong zong chu felna ani awangin I kut chu mi tanpui tura in peisa in omro se I thunun na thu te chu ka thlang si a olalpa I chandam na chu ka chak thina I dan chu ka lom na ani ka nun na hinung ro se ti chuan a fak don chenia I ro rel na te po in mi tanpui ro se beram bo angin ka wak bowa I chia hlo hi zong ang che I thu pek te chu ka thei hmil ngai si lova za som ni na tanpui dil na kamang an na a chuan lalpa chu ka awa ti chuan anin mi changa o lalpa mui to theite laka le leimi bum mang laka chuan kanun na hi chan hi mang che nang leibum mang I hne na nang leibum mang I hne na enge an pek ang chia enge an bel cha ang che mi chak thalzum takte zuni par thingling te nen mese kho rama ka omle kedar ho puan inzinga ka om hi kachunga va pik em kanun na hi rem na hotu hne na hian a cheng reilu tuk to ani ei chuan in rem ka du'a nima sela thu ka soi vele indo an du thin za som ni pakhat na tlang lama ti khian kamit ka len chawang khoilama mi nge mi tanpui tu khoilama mi nge mi tanpui na tur lo thlengang mi tanpui na tur chulalpa leile wan siam tu hne na mi alo thlengang ani chuan ike chu ti sun a phal lowanga nangma veng tu chu amu thulowang ngai te Israel ho veng tu chu amu thlu in amu hil hek lowang lalpa chu nangma veng tu ani a lalpa chu iding lama hlia tu che ani chuna ni in a em lawang chia zana tha in a em hek lawang che lalpa chuan swal tin reng laka aveng ang chia inun na chu aveng ang lalpa chuan I chuak le I lut chu aveng ang che tuna tanga kum khwa in za som ni pahni na Jerusalem fakna lalpa ina ikalang u ka hne na anti lai khan kaloma o Jerusalem I kulkung khar chunga kan ke te chu adin tak hi Jerusalem khopui din thar rin om takar rem chu lalpa ming fakturin chu ta chuan hnam te chu an chho thin lalpa hnam te chu Israel ho hne na thupek ang khan chu ta chuan ro rel na nal thut pha te hun ani si a Davida chung telal thut pha te chu Jerusalem thlamuan na tur dil sakro u nangai na tu te chu an thovengang I kul chunga te chuan thlamuan na omsela ilal ina te chuan thoven na omro se ka u nau te le ka thian te awangin I chunga thlamuan na omro se ka ti ang lalpa kan pathian in awang chuan I that na tur ka zongang za som ni pathum na khongai dil na o nangwa na thu thin ilama kamit kalen chho thin hi ngai te chia hlo te mitin an pu kutlam a en thin ang le chia hlo nu mitin api kutlam a en thin angin keini mit pu in lalpa kan pathian lam a en rengani min khongai ma lo chuan o lalpa min khongai ro mu sitin kanom rei to hi minuam sa te deule chapo te mu sitin kan nun na hi a om rei to hle ani za som ni palina pathianin ami te aveng kan lamatang chulalpa ni su sela chuan Israel hovin tiro se mi ten min beilai khan kan lamatang chulalpa ni su sela chuan
kha milai ngei khan an ni chuan kan nung chungin min lem to ang kan chunga an thina tho lai khan kha milai ngei khan tuite chuan min chim pil to anga lui chuan kan nun na hi avur pil to ang kha milai ngei khan tuilian chuan kan nun na hi avur pil to ang sa anga se tura an hne na min pelo tu lalpa chu fakin omro se thangkam tu te thanga ta sawa achuak angin kan nun na hi achuak ta thang chu a cheta a keini chu kan chuak ta hlawani min tran puina tur chu lalpa leile van siam tu hminga a om ti in ti hian sam za som hni palina thleng kan lo chiar zo le ta kan thu chiar te lalpan mal min som theu ro se amen